thisen, thisen thil ti thei tih thupuiah kan han hmang a ni a. Tawngtaina kan sawi tak ang khan he sermon ka inbuatsaih laia ka rilruah a lo lut a chu. Khawvelah hian thisen tam tak a lo baw tawh a, a lo far chhuak tawh a. Thisen a far chhan leh a puak chhan te erawh chu a inang lo. Thenkhat chu accident na avanga thisen far te, thenkhat chu lo vahna an insa hliam avanga thisen chhuak te, thenkhat chu indona avanga ral rama thisen far leh chhuak te an ni. Chung thisen chhuak te chuan a chhuah lai chuan thisen chhuak mutu te leh an laihna te rilru chu a ti na ngei mai. Amaherawh chu hiam an han tuam phui a, thisen chhuakin awmzia em em a nei zui lo. Kan rilru a kan la vei zui em em lo. Kan tiasa tuam phui chuan kan hre lo zui nghal mai a ni. Tukin zinga kan sawi tur thisen erawh hi chu A lo chhuahna hi kum 2000 hmalam kha a ni tawh a, thisen pawh hawk hawk leh tuanpui zawh lo khawp a hliam nasa pawh a ni lo. Amaherawh chu he thisen chhuak erawh hi chu tam lo mah sela, a thil tih theih te erawh chu tukin zingah hian mihring tawngkam a sawi chhuah sawi chhuah zawh sel rual a ni lo. Thuchah pawh tuten thu an sawi dawn hian an tawngtaina te thu hma te hian ti thin a, ke tawngkama an sawi zawh rual lo hian ti thin a, ka hman ngai loh tak mai hi niin ka hria. Tukin chu ka inbuatsaih lai a biak ka kal dawn lai insinna lian tak hi ka nei ve tlat mai a, he thusawi tur hian Isua Krista thisen ropui zia hi ka thlarau hian a hmu a, Amah erawh chu a sawi zual turin tisa ka a nih avangin Thlarauin a hmuh ang hi tisa ka hian ka sawi chhuak zo dawn lo lutuk ka hriatna ka nih avang hian tukin chu mahni insite in ka khat ve hle a ni. Amah erawh chu theih tawk nen pawh sawiin ka sawi ang a, tinungtu Thlarau chuan ka tinung chuan awmzia a nia. A tinung erawh erawh chuan ro deuhin khur deuhin sermon kan sawi mai tur ah ngai ang. Pathian kutah kan inhlan pawh a, mihring lam intih theih kan neih tawk chu kan inbuatsaih nan theih tawk a kawn chhuah mai hi a ni. Tukinah hian kan ngaihtuahna min hruaitu atanah ka han tar lan hmasak ber duh chu he kraws thisen hi engvanga thil ti thei em em nge a nih bik chu leh tih kha kan rilruin zawhna siam ka ring a, chhanna kan inpe ang. A chhan a chu hei hi a ni. Kalvari tlang kraws a thisen chhuak hi thisen ran a nih loh vang a ni. Thisen ran a nih loh chuan thu thisen nge maw ni a, eng thisen nge maw ni bik tho le? Nazareth khua thinrim siamtu Josefa fapa Isua thisen ve mai kha a ni bawk lo maw ni le? Ni ve mai bawk e, mahse chu chuan tintin a nei si a ni. He thisen hi thisen ran a ni lo. Tuipui chungah ke pawh kal thei thisen a ni a, ramhuai te pawh amah hlauh a khur hlawk hlawk thin thisen chu a ni a, vanram leh hremhmun chah kawltu thisen a ni a, a hun laiin ka tuipui awm em em phar tak a tidam thei tu thisen a ni. Chu thisen chu thisen ral a nih loh avangin kan Pathian thuin heti hian min hrilh, Hebrai bung sawm chang 24 chuan, Pathian Fapa rak bet a, thuthung thisen amah tih thianghlimna chu thil na ral a ruat a, khawngaihna thlarau tivuitu chu helaia rawn tehkhin a rawn compare hi chu mi ai chuan a rawn ti a, a hma lam thu ka sawi ta lo va. Mosia dan bawhchhetu chu mi pahnih pathum hretu an awm chuan lung a den hun tur a ni tih a mi hmutu ah hian inziak a. Chu leh Isua Krista thisen rana ruattu hi a compare ta a ni. Mosia dan bawhchhetu lung a den hun tur nge Isua thisen thisen rana ruattu hremna hi na zawk ang tiin zawhna a rawn siam a. Khawngaihna thlarau tivuitu chu chumi ai chuan engtir hremna nasa zawk nge tuar tlak a ruat tur ni a rawn ti. Mosia dan bawhchhetu mi pahnih pathum hriat ngei a bawhchhetu chu lung a den hlum tur a ni a. Chungah lung a den hlum tur a nih chuan Pathian Fapa Rabbeta Isua Krista thisen Kalvari tlang lo luang chhuah thisen la dah a ruattu chu lung a den hlum ai nasa zawk a hrilh tuar tlak a ni tiin Rebecca ziaktu chuan a sawi a ni. Vawiinah hian a phak tawkin khawvel leh kan ram kan khawtlang kan thlir a, Isua Krista thisen thisen ran a ruattu kan va tam ta em tih hi a ni. Tunah hian Lalpa leh Kohhran te hian he thisen hi eng ang chin nge kan ngaih a, eng ang chin nge kan lo hmu a? Isua Krista thisen hi keimahnia eng ang thukin nge awm si a ni tih hi mahni inzawt teh ang. Kan ramah ngei hian Pathian awm ring lo a thisen te chu thusan thuhran ni rawh se. Pathian ngei ngei pawh awm ring lo hi kan thalai te zingah, kan milar te zingah te an lo chhuak tawh nia mawle. Tunlai hian khawvel hian engang pawhin Isua hi hmu leh rawh se, Isua hi awm lovin ngai rawh se. Lalpa leh Kohhran tel duhin zingah hian kan hriat atana ka duh chu Kalvari tlanga Isua Krista thi phuah chawp history satliah mai a ni lo a, thil tak tak a ni a, he thisen hi thisen satliah a ni lo a, Kalvari tlanga thisen lo ruang chhuak kha thisen a ra a ni lo a, nang leh kei chu tuan nunna kan neih a tura kan sual kai tum zawng zawng silfai vek theih khawp a, thisen powerful thisen thil ti thei a ni tih hi Tukilai hian Kohhran ten i hre reng ang u. Chu thisen chu engtiang taka thil ti thei nge ni tih tawi te te in ngaithuam te ang. Hmasa ber atana ka sawi duh chu sualna zawng zawng silfai vek thei khawpa thisen chak leh ti thei thil ti thei a ni tih hi point hmasa bera ka sawi duh chu a ni. An inkhawm hruaitu Pathian thu chhiar tak ang khan thuthung hlui hunah khan Israel fate kha puithiam hmangin an inthawi thin a, kel emaw, beram emaw, bawng pathisenin an inthawi thin a ni. Kum khatah vawi khat an inthawi thin a. Arona chuan an inthawi hmain chung an inthawi tur kel emaw, beram emaw, bawng chu khawi laia hmelhem lohna a nei em tih a check chhuak vek a. An bawng hlang tur emaw, an kel inthawi tur emaw, an beram inthawi tur kha a ke emaw, a mit emaw, a beng a khawi emaw laiah pan ser emaw, hliam emaw a lo nih chuan inthawina atana han tlak a ni thin lo va. Tichuan, a han en chhuak vek a, hmel hem lohna a nei lo a nih chuan, Arona chuan amah a sualna atan a inthawi a, an hlan phawt a chumi hnuah Israel mipui sual thawina atana hmun thianghlim berah chung thisen keng chuan a lut a, a inthawi thin. An berah emaw, an kelpa emaw, an bawngpa in hmel hlim lohna a nei lo nih chuan Pathianin a lo pawmsak thin a, an sual chu kum khat atan chulai chu chhinchhiah ang. Chungte chuan enge Isua Krista thisen thil tih theih zia hi tarlang deuh deuh. Uluk taka a run anga kel emaw bawng emaw berah emaw a thlan thisen chu Pathianin a lo pawmsak mial a nih chuan Israel mipuite sualna chu kum khat atan ngaihdam a ni thin. Tukin kan sawi lo Isua Krista thisen erawh hi chu kum khat atan emaw, kum nga atan emaw ni lovin Kalvari tlanga vawi khat a thisen chhuak a, chatuan atan kan sual chungfaina atan a tawk em em a ni. Israel fate chuan kum a lo thar a, nikum ah an inthawina kel kha an inthei tawh lo. Kum thar atana kel dang emaw bawngpa dang emaw an lak leh a ngai. Lal Isua Krista thisen i chhuak lo se vawiin te ka ngaihtuah. Kel thisen a tukin zingah hian inhlan tur ni se Zotea tu emaw kel vulh le kan va han mang ang dawn em. Bawngpa thisen a inhlan tur ni se tu emaw bawngpa vulh le Zotea le. Bera thisen a inhlan tur thu ta se tu emaw bera nei le. Han lei mai dawn ila pawisa chu sawi lo. Kel leh beram han lei mai tur te lah chu thenawm a var em em mai a. I ngaihtuah teh ang, tukinah hian Isua Krista kan inthuah an tur tan a, Kalvari tlanga thisen chhuak thil tih theihna ropui zia hi i ngaihtuah thar teh ang. Israel fate sualna chu kum khat atana a silfai theih hram a, chu pawh chu beram hmel hem lo emaw, bawngpa hmel hem lo emaw, kel hmel hem lo emaw a ni a ngai. Tukinah hian Kalvari tlanga Isua Krista thisen chhuak erawh chuan he es a ni emaw, ruhru a ni emaw, eng anga sual dum ber sual pawh ni sela, chatuan atana inhlatna kha a tawk a, kha thisen thil tih theihna chha eng anga sual dum pawh ni sela, vawi khat a inhlatna kha chatuan atana min lo tlengfai sak thei ta. Chu Isua Krista thisen thil tih theihna chuan sual kai dum zawng zawng chu chatuan atan min silfai sak thei a nih chu. Chu thisen chu nang leh keimah tanah hian a thawn a pek kan ni. A va ropui em! A pawimawh atana kan sawi leh duh chu Lal Isua Krista thisen thil tih theih zia an lo lan chu Israel fate thinlung khuhtu hlip kiang thei thisen thil ti thei a ni. Rin leh ka thawn bung hi pahnihna bung thum chang 14 leh 16 ah hian hian kan hmu. Vawiin thleng pawh hian thuthlung hlui chu an chhiarin khuhna pangngai chu hlim lovin a awm reng a, chu khuhna chu Krista ah chuan tih lovin a awm ta a. Nimahsela vawiin thleng hian Mosia lehkhabu chu an chhiarin an chhiar apiangin an thinlungah chuan khuhna a awm thin. Helai taka hi ni kan duh lai chu nimahsela an thinlung chu Lalpa lam a hawi tik apiangin khuhna chu lak bo a ni tawh ang. Israel fate kha Lalpan tisuh tih hmangin a enkawl a, dan sawm thupek sawm bakah dan tisep sang sawi chuang zet Israel fate enkawl tur khan Lalpan dan a siam a ni. Israel fate dam chhung ni hahthlak thu zet a ngaihtuah teh ang. Rusu aw su hek su i vel te chungah su tila in siam suh. Pathian min ran in lam suh. Khang dan hrang hrang dan sawm bakah khan dan te sek sang sarih nitin an nun kai hruaitu tur an zawm tur kha Lalpan a pe a nia. Rusu tia fihlim ka awt suah a lo fihlim lo leh a. Pathian nuna ral in lam suh tih a mi a fihlim theih lai khan chawlh ni sen suh tih ah khan a lo tla leh thin a. An nitin nun kha a hahthlak em em mai ni. Chuvang chuan Israel fate kha nitin sual phuh hian an awm thin a. Dan in ti lo chu a ti an ti apiang khan sual a ni mai si a. Chu chu a ni pawhin hnenah thil pawh rawn leh khan rawn tho hian Israel fate chuan va inthleng hian Mosia lehkhabu chu an chhiar apiangin an thinlung chu khuh daih in khuh thin a ti. Nimahsela Lalpa lam an hawi tik apiangin an thinlung a khuhna chu hlih biangin lak buin a awm thin. Tunah i ngaihtuah teh ang. Thuthlung hlui a han chhiar a, awt su tia lo inziak a, a thianpa in scooty a nei a, a awt a va hmu a, a awt nghal mai si a. A thianpan mobile phone man to deuh a han nei a, a han leng chhuak a va hmu awt leh nghal mai si a, awt su ah chuan a tla ta. Dan in ti su a tih kha a tling zo ta lo. Chuti reng reng chuan kual ni chhuak chhiar Israel fate kha an dam chhung hi an hmang a ni. A hahthlak em em a ni. Nimahsela Kalvari tlangah Isua Krista a lo lan hnuah a thisen thianghlim Kalvari tlangah kan tan a lei buak ni atang khan chu thisenah chuan Mosia dan zawng zawng lakah kan fihlim lohna chu fihlimin a lo awm ta a. Vawiin thleng hian Mosia leh ka pu chuan chhiar apiangin an thinlung a khuhna pangngai chu hlim lovin a awm a. Nimahsela an thinlung chu Lalpa lam a hawi tik ni apianga khuhna chu hlim kiangin a awm tawh ang tia kan hmu ang khan vawiinah hian kan inlo leh kan fel lohna zawng zawng te chu Lal Isua Krista thisen thil tih theihna chuan min lo lak kiang sak ta a. Tukin zingah hian Kohhran nauten ngun takin helai hi ngaihtuah teh ang, ka inbuatsaih lai ka rilru a lo kal na khawp mai. Kan hnung lam i thlir teh ang, Kohhran naute kan hun kal pel tawh lam kan thlir a, vawiinah hian Kohhran boruak hi a rit ngawih ngawih mai a ni hi tiraw? Lalpa fak leh Lalpa chuan mawi turin ka thlarau nun kaihthawih a awm thei lo, zer thu a cheng lo. Kei tawngkam mawi a inkhawm kan tha pet pawl hle mai han ti te ka chin lo lam a nia. Kan zai nuam hle mai han tih ngawt mai te. Tukin zingah hian kan boruak hi a rit hle in ka hre lo khuh tu chu awm a ni. Vawiinah hian Kawnglo te hian kan hnung lam kan thlir a, min deltu boruak chi hrang hrang hi a va tam em pawh kan ram te ka thlir a, kan khawtlang boruak te ka thlir a hria vangin a hri min delna boruak chu hran ni sela eng eng emaw boruak hi a va tam tehlul em tho. Chu lam kan thlir chuan min deltu min khuhtu i hlim loin a awm a ni. Nimahsela an thinlung chu Lalpa lam a hawi tik ni apianga khuhna chu lak buin a awm chuang tih kan hmuh kha. Unau tu tukin zingah hian kan kal pel ta lai min deltu boruak hrit lam i thlir lo vang u. Kalvari tlanga Isua Krista thisen kan tan a lo ruang chhuak nang tin damna chu tukinah hian Lalpa leh a Kohhran ho tian i thlir teh ang u. Chutah chuan kan thlarau tan damna a awm a ni. Chutah chuan thlarau Lalpa fak leh Lalpa chawimawi theihna hi awm a ni. Tunah hian chu thisen. thisen thil ti thei tak chu i thlir ila, chu lamah chuan kan thinlung i thleng tir tel a ti. Kohhran ho te ka insawm nan a dawt leh tanah kan sawi leh duh chu. Tunah hian Isua Krista thisen thil tih theih a ni. A thil tih theih zia te kan sawi a, kan hria a. Engtiang takin nge tukin zingah hian nang leh kei hian chu thisen thil tih theih na chu kan hman chhuah ve a? Chu Krista thisen thil ti thei chu engtiang takin nge tukinah hian kan tan thil ti thei thisen a nih ve tih kan thuchah tlangkawmna tanah ka hman duh chu a ni. Miten Lal Isua Krista thisen thil tih theihna hi an lo hmuh fuh tawh chuan mihringin a tih theih loh a angaih thin tih rual a ngaih loh thin hi Krista thil tih theihna zarah chuan a tih theih a ni tih an lo hria a. Chu chu ni Tirhkoh Thianghlim Paula pawhin ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni a tih kha Krista thisen thil tih theihna a hmuh fuh vang a ni. Tunah hian a tawp hla kan sak hmain hi thlan ka duh a, kan zavai tanah chuan an insawm te pawh ni sela, chu chu tukin zingah hian a tlangkawmna tanah sawi ka duh. Thisen thil tih theihna, Ka nuntui hal leng vela riak a chang hlenna a awm lo. Kawtthler hmun mawi in nuam tin reng dam chhung rei lo te ah pawh a tawk zo lo. Kalvari tlang ka hahdamna tho leh Krista ka inngahna thla tham phal lo. Tunah hian Krista thisen thil tih theihna min an hmuh fiah tawh chuan chu hmun chuan thla tham phal ngai lo an thla tham thei tawh lo. He hla phuahtu Martin Moe hi Pangzawl khua a ni a, a hla phuah chhan leh a phuah dan te ropui hle in ka hria. Kum 2005 khan he hla hi a phuah a ni a, Pangzawl atangin Aizawlah Laipui tlangah an pem thla a, thingtlang atanga khawpui a pem lut mai an nih avangin Neih engmah an nei lo, an inluah tura an invawm lut ve rawi a Laipui tlang atang chuan Aizawl khawpui a mitin a hmuh theih tawk chu han thlir a. Aizawl khawpui kawtthler a ri thei hrang hrang insul per te, inchhawng sang thil eng uai te chu an inluah atang chuan a hmu a. A rilru a khawvel thlanghna te, hausak leh lawmsak duhna te in ropui Duhna te, lirthei changkang awna te chuan a rawn luah tuk tuk mai a, tah chuan ti hian lehkha la chhuak a, ka nun tui hal a leng vel e, riak a cham hian nau lo, a nun chhungin chuan tui hal ngawih ngawih a inchhawng sang khi leng ngawih a hmuh te, lirthei inpel zut zut a hmuh te chuan awna sual chuan a rawn luah a rawn tuam ta tuk tuk mai a. Nimahsela chute rei lo te a thil hnuah chuan lirthei inpel zut zut zingah chuan lirthei lo zat che sual a zu hmu a, inchhawng sang em ual chu a la hma mu lawk a, thli lirnghing a vak a, lirnghing ina a sawi chim te a han hmu ta a, inchhawng sang pui pui a neite pawh chu lungmuang takin an awm lo va, lirthei changkang leh mawi tak tak neitute pawh chu lungmuang in an awm chuang lo a ni tih a han hmu ta a, heng ah hi ziak ta a, ka nuntui hal leng vel riak a chak hlenna a awm lo, kawtthler hmun mawi in nuam tin reng, dam chhung rei lo te atan a tawk zo lo. Chungin ropui leh lirthei changkang tak tak te chuan a dam chhung atana an inphunawmna an pe lo va. Awtin itin neitu ve hle mah sela, dam chhung rei lo te mihring dam chhung kum 70 leh kum 80 chhung atan chauh pawh chungin ropui leh lirthei changkang tak tak te chu nun hahchul tak tak petu leh pawh tan an tawk zo lo a ni tih a thlarau mit chuan a hmu ta. A hahdam na ber leh chatuan dan pawh a nun chawlh na ber chu sum leh pai leh inhmun lo ram ni lovin Kalvari tlang ka hahdamna tho leh Krista ka inhlan tiin Lal Isua Krista Kalvari tlang a thi chu a dam chhung ni tan a inngahna atan a rin tlak ber a ni tih a hmu ta a, he hla hi chungah a lo phuah ta. Kalvari tlang ka hahdamna, tho leh Krista ka inngahna, thla tham phal loh nun ka nei ta, thisen thil tih theihna Kraws ka tan damna. Unau duh tak te u tukin zingah hian he khawvel hi chu kan khual zin a mai a ni kan sawi fo thin. In hun lo ram kan duhna te, kan duhthawhna te, sum leh pai kan chhungkhawsak kan lungphangna te hi rei lo te atan mai a ni. Tukin zingah hian kan nun khawnawmna leh dam chhung atana hahchawlh leh inngahna tlang awm chhung chu Isua Krista thisen thil tih theihna chauh hi a ni. Kalvari tlang chauh hi kan hahdamna a ni. Tunah hian Vellore a kal thin te hian i thlan mualah kan vui liam thin ni. Tukin chhingah hian Misir Hospital dang tak a lo haw te hi thlan mualah kan vui liam fo thin ni. I ngaihtuah thin em? Tukinah hian Christian Hospital Serkawn a lo dang tak a lo haw te bawk khian i naktuk kan vui liam te hi. Chuvangin tukinah hian khawvelah hian damna tak tak a maw, hlimna tuar ding tak tak a maw hi a awm lo. Tukinah hian kan damna awm chhun chu Kalvari tlang Isua Krista kawr thisen luang chhuak chauh hi nang leh kan chhungkaw tan, kan khaw tan, kan ram tana damna awm chhun chu a ni. Tukinah hian min teltu sual avanga min phuartu zawng zawng hi i thlir tawh lo ang u. Kan thinlung hian Kalvari tlang Isua Krista Kan tan thiang e tukin zingah hian thlir sela, eng eng emaw avanga tukinah hian kan rilru kan thinlung hliam a awm hi i thlir tawh lo vang. Lal Isua Krista kan dam a Kalvari tlanga inkhai kang a kha vawiinah hian nang leh kei atan a ngai reng a ni. Chulamah chuan vawiinah hian Paula naute kan thinlung hlet ila, Kalvari tlang kan hahdamnah hian i chawl ang u. Chuta chawl tur chuan tukin zingah hian Pathian hmangaih leh pawina chuan eng anga sual leh eng anga hlum a ber leh kawr nei pawh ni ila hmangaihna tawngin min sawm a ni tih hria ila Isua Krista khaw thil tih theihna hi a taka hmang chhuak tu ni turin tunah hian Kohhran te inbuatsaih ṭha ang u. Lalpana thu kan zah tan a min sawmsak ṭha rawh se.